tun tuma chuan Japanese romance movie sang ni somhnia ti chua 1 in 100,000 ti kan thlir ho ve thung don ani a movie tira chuan tleirol pakhat high school zirlai Rino Sakuragi chu alo langa Rino chu meiche zak zum takania an class ami mipa pakhat lar tak mai ren kiritani chu arukin alo du ve em boka rena chu zirlai thiam thei tak ani baka Japanese martial arts chikhat kendo chu athiam em boka nikhat chu Rino ile a thianu Chihiro chuan cafeteria chhun chaw an eya rena adu ti a hril ngam lo awang chuan Chihiro chuan alo chhaya Rino chuan a chang ei tur hakin a khu bor mai chuta le rin lo tak mai in rena chu abula alo kala tuiron pe in a that lo zota chu mai chu du tok lovin an do kana chhun chaw ei turin alo thu vele tangala rena ama taka aron thu chu mak atin a zak rubok sia chang label angai thu soin atlan son tadaya chutia atlan lai chuan atu top maya rena chuan puya watuma engtin ma chang lo chuan apon fen pot thladevin atlan son le tadaya Rinoi chuan apon fen chuan anau panlai atanga amal pui ser om chu khu atum hi alo niya chu mitlai chuan Chihiro ruwa manna in Rinoi le rena chu an hoduna ma se in biak an tum ve chuan anin kara boruwa khar satak omawang chuan anin behlei thei thlot lova ma se anin du ruve ve hle ani ti chu alo mutu tan chuan hai rual ani lo rel an chuan lai chuan rena chuan min an to tam lo nan a him lam tin Rinoi chu akil lama adin tira ma se Rinoi chuan a notebook chu rela a thlauti shemia lovin in lama panta atuka rena chuan nakina mun fian riala a mudu thu chu Rinoi a shila Rinoi chuan renan adu thu a shil done motin alo phur ve ema ma se arin ang chu alo ni hau lo mai a notebook thauka alo pelet le chau hi alo niya Rinoi chu ril runa boxi zak boxi chuan rang takin rena chu atlan san ngala pultlang a chuan thuin thil emo alo suang tu avel mai maya rena chu lokalin adu thu chu aron soita phong mai rena chuan reitak chung chu alo du to tile a hril ngam lok lo thu chu a hril zui ngala Rinoin a thu soi a hriat chuan loma wanga a mi tui chu ron luang zoin a phur lutuk chuan rena chu awanama rena chu pula chuan atla zui bora a hnuwa chuan hun nuam tak an hmangduna an school cafeteria lo lang lein rena le Rinoi omdun hnem lutuk chu meiche ho chuan an mu thei lo hle maya cooking class an nei lai chuan meiche pakhatin Rinoi chu anam deuh soka a cake siam zo vek to chu anam chiat tira Rinoi chuan chunu chu biain boina anei ani chuan thataka ama be mai turin atia an school bana chuan Rinoi chuan an in lama rena chu hruain apu Harunen chuan in hmel hriat tirna aneya chumi hnu dewa an pahnih chuan Rinoi nu le pa te chu chibai an buka Rinoi chu apu nena an chen dun chan po chu anu le pa te an lo boral to wang ti a hriat thei ta ni Haru ei tur siam kil tur chuan an thu thapa Rinoi chu biar la turin chauka akala thok le khata atule ta thut mai apu le rena chuan va boi som ngal vatin ma se ading le thei ta reng lo maya manmo takin damnoi in lam an pan pui ta ngala doctor chuan asken ho x-ray le report thren khata te chuan thil dang lam engma a hmu lo thu a hrila ma se chutiang chu a thleng le ni chuan a hmalama lo in entir le turin atia pona chuan rena chuan alo ngak renga apu chuan doctorin thil engma a hmu lo thu le a thleng le ni chuan in entir le turin ati thu chu rena alo hril vea rena chuan apu bula chuan Rinoi thataka a enkol tur thu le a school kal le holam zong chu a hruai vek tur thu a hrila Rinoi chuan rena le
apu ril ru ha taka om a hmu chuan an ril ru ti ha lo turin ati sam eta akal san zui ngala sports class an nei lai chuan mi pakhat chuan rinoi chu stopwatch a peya rinoi chuan loman theilovin a thlawa chu rena po chuan alo hmu ve renga mi zong an kalvek nu chuan rena chu ala practice a rinoi chu localin a thavek ani ti lantirnan abula chuan aron tei kwala rena chuan potin akwa ngal chota a hmangai hle ti le ama nena hun man dun chu nuam ati thu shilin rinoi chu a fop ta haruan alo ngak lel to ang tin howat chu rena chuan a rot ta ma se rinoi chu ading le thei ta reng lo mai rinoi te classroom chu lo langin rinoi chu damdo ina chuan ama chawin akal ta doctor chuan atak sapum pui chu a entika natna wang tak amyotrophic lateral sclerosis ALS avaya he natna hi mi nuai khat zela pakhat chawin vei anga chu tani ALS chuan thua khoi chiain taksadanga ana tho chi sang abikin nervous system a khoi chingal veka che theilovin anjeng ta thina ni aril ru na in lau hle ma se rinoi chuan apu bula engkim a thavek mayang tin a thlamuana rinoi chuan internet lama anat na veivel chu a han bi chianga anat na vei chuan kal theina te ko hmu theina te cho pa ngai taka ei theina le thok na zong chu ati chevek thei ti le tuna mai chuan ati damna ala om lo thu te chu a hmu chuak ta rela a chuan lai chuan rena nena hun tamber man dun le apu chu thilpek thatak apek du thu chu anota chuan aziaka achuk na tur chu a thleng to ma se ading le thei tatlak lo mai haruo chuan rena chu kolin rinoi in alo la thlen lo thu a shila rena chuan a cycle lavatin rinoi zong tur chuan a chuak ta a zon kwal shrep nu chuan rinoi rail station thu thenga thu chu azuk muta rinoi chuan anana chu zeb lovin a hril fai veka ama kalsan tu le midang zong turin atita chu thu chu rena na hriat chuan a thin rim hleya engpo thleng se akianga a om reng tur thu le a kong zo zonga a tran pui vek tur thu chu a hrila an pani chuan classroom pakhatan oma rinoin adairia a thil ti du azia te chu rena chuan a chiara thil then khat a bel bokani school sports chu lo thlengin rinoi chuan a thil ti du pakhat couple race a an pani chuan an tela ma se vandoi thlak takin rinoi chu atule lau mai rinoi chuan dintum engang te ma se a thei thlot lova ma se mi zong chuan tang so turin an lo au phura a top na chu an thleng ve ta ani damdoi in chu lo lang lein doctor chuan rinoi bula chuan anat na chu apom thiama malam apan san angai thu a hrila haruo chuan atunu a chan him theilo awang chuan aril ru an na ema a in pu na sa hle ani ina haruo chuan zanria tui taka siama rino chuan cho ei do kan chu harsa takin a thleng thei shama apu apui theilo awang chuan in thiam lo in a trap zoya rino chu hun engemaw chen school lakal to lova rena chuan angai tu hleya ruwa surni chuan rinoi tlo turin akala rinoi chuan an in kota rena loading reng chu hmuwa rang taka tlan chuakin awakwa chata reivak lo chung chu ruwa sura chuan an ding renga nikhat chu rena in sum zo to thlot lovin an school auditorium a chuan a trap vak maya chumi hnu chuan rinoi ti hlimnan a thei to pa chua chi hiroi birthday lomna po chuan kalin hun nuam tak a man pui ani nikhat chu renan rinoi ruma in tura lo kenga rinoi chuan 6 man pui turin alo ti ta phong mai rena chuan mak atin a phuzok maya ma se rinoi chuan soifein reilo te a anat na chu langchuakin zeng mai ani dona wangin adu thu asoya ma se rena chuan rinoi chu aro hlu ang mai ani thule
ven him tlat adu thu asoya chumi nu chuan chol hmang dun turin ruwa hmanna an siam ta a an skula chuan tournament omin rena chu an team leader ania rinoi le chi hiroi ero chu first aid lamboi pui tu an ni rinoi chu ama in toileta zun tumin nakala ma se toilet a thlen ma chuan atule ta hlau mai rinoi a hmu mai lo awang chuan chi hiroi chuan a zong kwal shepa toilet ava thlen chuan rinoi chu toilet chuata chuan alo tlu sop nuain alo trap zoi maya zun alo che mana chumi tu ka chuan rena chu rinoi tlo turin an ina akala ma se ani min lama thil thleng wang chuan lazak emin rinoi chuan alo mudu lawa chuti lai chuan rinoi chuan anat na ve ang ve pa hne na tang chuan message adong hlol mai kumnga chung te meu na to ma se hlim taka anun alaman thu chu aron soya chu mai ba ka rinoi chuan anat na te shiat bel tur chuan ama chu a theilaya vatlo turina tia chu mi nu chuan ama alo be tu chu vatlo turin chi hiroi le rena tenen chuan an thok chuak ta an in an vathlen chuan chu pa chu khuma alo muin device pakhat mangin alo tonga ataksa chu che theilo ma se achung rila chuan hlimna ala om reng thu a hrila chu mi zan chuan rinoi chuan apu bula rena nena chol manga zin adu thu chu asoya atera chuan haruo chuan aphalwak lawa ma se rinoi chuan ataksa ala man theilaya a theiang to ka hun nuam le a hriat reng tur hun tha siam adu thu chu a hrila haruo chuan arem tita ani rena le rinoi chu Tokyo a chol hmang tur chuan an kalta a rinoi chuan an hotel room anga apa chuan in nei turin anu chu alo som to thu te rena nen chuan hun tam tak an mandun adu thu te chu a hrila atu ka chuan vurtlak na khopa khata chuan rena chuan rinoi chu a hruaya zana rena chuan chiang taka wana arsi tam tak lang tuar mu theina a chuan rinoi chu a hruaya rinoi chuan nakin zela aning maya ngem ti chu rena azota rena chuan anin haulo tur thule athok top thlenga akianga om adu thuin a changa rinoi chuan amal puya ser chu anau panlaya anu le pa te nena an accident wanga anei tak thu chu rena a hril boka rena chu dingin rinoi chu akai ding ve ngala tuta rena chuan fopin kumtluanga an omdun to tur thu chu a hril boka chulai hmuna chuan ni engemaw chen hunan va man hnu chuan an hota a rinoi chuan a kechet a harsat to awang chuan wheelchair mangin school chu a kalvere ta an classroom a thlen chuan rinoi chu a classmate te ma chuan dingin anat na chu ze phau lovin a hril fai ta veka ama a anat na wanga alo ti boi to na te awang chuan ngaidam adil zui ngal boka a thian te ruala high school a graduate ve du thu soin a classmate te chuan a harsat na te chu hrethiamin engtik lai po a pui anin huam thu an soya an exam te an zo hnu chuan an school a rinoi le rena chu an kala exam chol ani awang chuan an school chu a re thiapa rinoi alo lan le me chuan damdoi in khuma alo mu to a angong chu a ti che thei to lova a tong tha thei to lo bok rena chuan rinoi chu an school auditorium a chuan hruain an thian te chu rinoi ma chuan an lo ding thapa rinoi chu an exam na chuan passin an lo lom puya high school graduate adu thu sam chu a hlo thing ta ani rinoi chuan engthil po kan chunga thengse chu thil chu kan pom thiama aruala kan kalzel chuan kan nun thewa kan hlo tling thei ani atia